If We Were A Season drama tan tirah chuan school gate bula zirlai naupang lo zi nuaih nuaih te chu an rawn lang a. Zirlai zingah chuan tlangval pakhat Umgi Soka chu lo langin a camera hmang chuanin an school kalkawng leh a chhehvel a thing par mawi tak tak te hlim thla chu a lo la kual vel mek a. Rei vak lo hnuah chuan nula pakhat hianin thir sakawr chu rawn khalhin a thil khalh lai chu a chiang kuang vak lo a nih hmel hle. A duh ai chuan tlan chakin a thir sakawr chu a thunun thei ta lo va, a hma lawka thing lo awm chu su chawrin a thlawk chhuak titih a. Chutah tak chuan Gisoka chuanin rawn pui nghal vatin a insawh mai tur chu a lo pawm hman hlauh va, leiah chuan tlu dunin Gisoka chuanin a hnungzang chu a sawh dawt a. An han inben fai hnu chuan Gisoka'n nula chu hauin a chhan him avanga amah chu hlawmthu hrilh tur hian a ti a. Mahse, nula chuan inchhuan lam lo siamin a thir sakawrin a a zir loh vanga chutiang thil tawk ta mai a nih thu a hrilh a. Beisei loh deuh mai hian Gisoka chuanin nula chu a hminga kovin chibai a buk a. Nula hming chu Woon Harimi a ni a, Gisoka naupan lai thian tha tak mai hi a lo ni reng mai. Gisoka leh Harimen te naupan lai hun chu rawn langin niin anga piang ve ve an nih bakah inthenawm an lo ni a. Harimi leh Gisoka te chuanin an nausen lai atanga an naupan lai thlengin inkawmin hun an hmang dun thin a, an chhungkaw hnih te chuanin inzawmna tha tak an neih vang a ni. Harimi leh Gisoka te pindan chu inep chiah a awm niin an inhmu tawn thei ve ve a, an pindan tukverh atang chuan inkawmin thil engkim an sawi dun thin a ni. Mahsela, an lo tleirawl chhoh chuan an pahnih chuan engti zawng emaw tak hian an inhlat tial tial a, middle school an luh hnu atang phei chuan an inkawm chhunzawm tawh meuh lo a ni. Hun pangai chu lo lang leh tawhin Gisoka'n Harimi te in a kal tlang dawn lai tak chuan Harimi pawh chu an in atang hian a rawn chhuak ve hlawl mai a, an inhmuh deuh tak thut avang chuan an zamin an lai che hle a. Harimi chuanin an inhmuh thiam lohna thin te chu sawi felin An pahnih chuan school lam panin thirsakawr chuan an inkhalh chhuak dun ta a. Chutih lai chuan Harimi zawk chuanin thirsakawr chu a khalh a, a chhan chu Gisoka'n amah a chhanna lama a ban a sawhna deuh vang chuan a ni. Chutia thirsakawra an chuan dun lai chuan an inthian thatna leh an inkar te pawh chu a hma aiin a inpawh zual phah leh sawt a. A tukah chuan Gisoka chuanin Harimi chu an inkawtah chuan lo nghak lehin school an kal dun leh ta a. Kawnga an tlan lai chuan thirsakawr chain chu a chhe ta tlat mai. An thirsakawr ber a chhiat tak siah chuan an pahnihin ke a tlanin school lam chu an pan ta a. School ah chuan tlai zovin an gate pawh chu a lo inkhar tawh a. Harimi chu school hungna bangah chuan lawn kaiin Gisoka dar chu a rah chhan a. School hungna banga a lawn kai lai chuan zirlai pakhat mai lo zuru mek chu a zuk hmu thut a, mak ti taka a thlir lai chuan Gisoka chu a rawn lawn ve thut a. Herimi chu a tlak phah ta a ni. Gisoka chu lawn chho ve thuaiin Herimi tanpui tur chuan a zuang thla ve nghal a, mei lo zurutu zirlai pakhat chuanin Harimi chu puih tum hianin a lo pan hnai ve bawk. Sin chu inthlakin class chhung chu a rawn lang a, an home room teacher chuanin an school a zirlai lut thar tur chu inhmel hriat tirna lo neiin chu pa chu tu dang ni lovin a hma a Gisoka tena an hmuh tak mei lo zurtu ngei mai kha a lo ni a. Chu zirlai thar hming chu Dokiang a ni a, ani pawh chu Harimi te thutna tlarah chuan a thu ve a. Dokianga chuanin Harimi leh Gisoka te chevel chu a mit mai reng a. Zanah chuan Gisuka chuanin a notebook-ah nipui lam ngaihhla chu a lo phuah mek a, chu a hlaah chuanin inngaihzawn dan tura ruahmanna awm te leh an infawh dan tur te thlengin a zep tel a ni. A hla tawpah chuan Gisuka chuanin nipuiah tuin nge amah chu fawp ta ang tiin a hmawr a bawk a ni. Chutih lai tak chuan Harimi chu Gisuka pindanah chuan lo lut thutin Gisuka chu a phu deuh zawk a, a notebook pawh chu rang tak hianin a thuk ru nghal bawk a ni. Tichuan an pahnihin movie te an en dun a, Ramen an ei dun bawk. Thawnthu sei tak tur chu kai tawi ta ila. Movie an en dun a, an movie en te a tawp hnu chuan Harimi chuanin an film en a, nula leh tlangval te inkiss dan vel a duh loh thu a sawi chhuak a. Gisoka chuanin a hma lawka inkiss chungchang vel a lo ziah avang khan Harimi thusawi chuanin a beng a verh hle a. Inlei chenna ah chuan infawh chu tih tur tul ngei a nih thu hrilhin mi pahnih an inhmangaih tawn ve ve a nih chuan an kutah invuanin An infawp thin a ni, tiin Harimi hnenah chuan a sawi fiah a. Gisok a hrilhfiah dan chuanin Harimi chu a ti hrilh hai hle a ni. Harimi chu an in lamah chuan letin a pa chu a lo awm a. A pa cell phone a message lo thleng chu hmu fuh palin chutah chuan inrinni dar hnih a an inhmuh tur thu hi an lo hrilh a. A pa ina ngaihzawng dang a lo nei a ni tih a hriat chuan mak a tiin a thawng hle a. A tan chuan phurit mai an chang dawn ta a ni. A tukah chuan Harimi chu school kalin a zawi ngiai mai a, chhun chawlh lai tak ngial pawhin a dawhkan chu a chhuahsan peih lo a ni. Gisoka chuanin a eitur te chu rawn ken sakin Dokianga pawh chuanin tanpui theihna a nei leh nei loh te chu a rawn zawt vel luam a. Mahse Harimin a chhan hma chuan Gisoka chu lo ding chhuakin Dokianga hnenah chuan class lo va chhuahsan rih tur hianin a hrilh a. Inrinni chu lo ni tawhin Harimi chuanin a pa in ngaihzawng dang a neih ngei leh ngei loh fiah nan a pa chu a zui ru ta a. A pa leh hmeichhe dang in pakhata an lut dun lai chu a hmu ta a. Harimi chuanin um zui zelin kawngka atang chuanin a pa te inbiakna chu a ngaithla ru ta a. A bulah chuan Dokianga chu rawn lang ve hlawlin Harimi chuanin mak a ti hle. Harimi pa hmeichhe awmpui nu chu Dokianga nu lo niin an nu leh pa te chu an lo inngaizawng ni turah chuan an ngai ta a. Bang phenah chuan biru dunin an nu leh pa te inbe lai chu an en thla reng a. An nu leh pa te thusawi uluk taka an ngaihthlak dun hnu chuan an inngaizawng reng reng lo a ni tih chu an hre chhuak leh ta a ni. An pahnih chuanin sumdawnna lam chungchang chauh an sawi a, Harim leh Dokianga te chuanin thil hriat thiam loh an nei a ni tih chu an hre chhuak a. An pahnih chuan nui dun uar uarin chulai hmun atang chuanin an inthiar fihlim ta a ni. Lehlamah chuan Gisoka chuanin Harimi nu chu hmu fuihin a bungraw lei te chu ken chhawkin Harimi nu chu a pui a. Harimi nu chuan eirawng bawl pui tur chuan Gisoka chu a sawm a. Chutia eirawng bawla an awm dun lai chuan Harimi nu leh Gisoka te chuanin inbiakna an nei a. Gisoka chuanin hmangaihna chungchang te chu Harimi nu chu a zawt chiam a ni. Harimi nu chuanin thil awm dan chu lo man thiam thuaiin Gisoka chuanin duh ruk deuh a nei a ni tih chu a hre chhuak a. Chutih lai mek chuan Harimi chu Dokianga chuanin an inthleng hian a rawn thlah hawng a. Harimin Gisoka a hmu thut chu mak a ti reuh hle a ni. A tukah chuan Harimin Gisoka chu rawn ngaihvenin a pangte chu a rawn dek a. Gisoka chuanin damdawi in lama inentir chu a tum a, mahse Harimi chuanin a thlah peih loh thu hi a lo hrilh a. Tichuan Gisoka chu amah chauh hian damdawi in lam pan chuan a kal ta a ni. Tlai lamah chuan ruah chu nasa tak hian a sur buan buan a, Harimi chuan nihliap a ken mai lo avang chuanin ruah sur han hun chu a nghak ta ringawt mai. Chutia ruah sur han hun a nghah mek lai chuan a hnung lam atang hian mipa pakhat hianin nihliap a rawn pe a, chu pa chu Dokianga lek chu a lo ni. Harimi thir sakawr kalhna an hawn theih mai lo avang chuan Dokianga chuanin a thlah hawng ta ringawt a. In lam pan chuan kal mek zelin thil an sawi dun a. Harimi te inzawn an thlen chuan Dokianga chuanin Harimi laka a rilru put hmang te chu a sawi chhuak ta a. Dokiangana a laka a rilru put hmang chu a lo ngaih loh lam daih a nih avang chuanin Harimi chuanin sawi mai tur pawh a hre lawk lo va. Lehlamah chuan Dokianga chuanin Harimi chu a tana mi danglam bik tak a nih thu chu a hre daih tawh mai hi a lo ni a. Harimi chu a bialnu ni turin a sawm a, mahse Harimi chuanin Dokianga sawmna chu hreh tak chung hian a lo hnarsak a ni. A tuk ni lo inher chhuakin Harimi leh Dokianga te chu an intawng fu leh a, an hlai dun hle. Dokianga chuanin a sawmna Harimina a lo hnar avang chuan zak chem chemin a ṭi dui mai a. Chhun chawlh lai chuan Harimi te chu tualzawla inkhel en tur chuan an kal a, chutah chuan Gisoka chuanin Harimin inkhel a lo en ve a ni tih chu a lo hmu a. Dokiang avanga en ve turah chuan a ngai a ni. Chumi avang chuan Gisoka chuanin game ah chuan lut vein Dokianga te khingpui lamah chuan a khel ve ta a. Ball te chu Dokianga tum ran chung chuan a pet vel a ni. Chutia tualzawla an inkhelh lai chuan Gisoka chu nikhaw hre lo hianin a tlu tawp mai a. A dinhmun chu a la tha fel chiah lo va, a inkhelh hah avang khan a taksa in a lo zo lo lek chu niin nikhaw hre lovin a awm phah ta a ni. Rei vak lo hnuah chuan Gisoka chu lo harh chhuakin an school clinic room ah chuan a lo awm tawh a, a bulah chuan Harimi chu lo thu ranin Gisoka chu a lo ngaihven reng a ni. Harimi chuan induat hliau hliau ai chuan Gisoka chu damlohna chung chunga a inkhelh lui avang chuanin a hau hrep a. Hmun dang rawn lang chhunzawm leh nghalin Harimi nu piancham chu an chhungkua hian an lo lawm mek a, mahse a pa ina a nu tana piancham thil pek a pek avang chuan a pa chuan inngaihzawng a nei ngei a ni tih chu a ringhlel leh ta. Ni rei lo te hnuah chuan Harimi chuanin a pa chu zui ru lehin a hma ang chiah khan hmeichhe pakhat nen hian an inhmu dun leh a, a pa chuanin a nu hnena a thil pek ang chiah chiah chu chu nula hnenah chuan a pe leh ta a ni. Harimi chuanin a thil hmuh chu mak a tiin a chhawng hle a, a pa pawhin a fanu chuan a lo zui ru char char a ni tih a hriat chuan mak pawh a ti ve hle. A pa hnenah chuan tuna a thil hmuh mek lai chu sawi fiah tur hian a hrilh a, mahse a pa chuanin thiamthu sawi tur nei lovin ngawih a chawh a. A thil tawn chuan Harimi chu a ti lung ngaiin a beidawn phah hle. Zanah chuan Gisoka chu inhmuh dunpuiah hian a sawm a, a tana a thian tha ber a nih thu chu sawi a tum a ni. Vanduai thlak deuhin apa thil ti ina a denna chuanin mahni inthiam lohna neih tirin Gisoka hmuh chu a thulh leh ta tawp mai a. Lehlamah chuan Gisoka chuanin Harimi chu zanlai pelh thak thlengin a lo kal hun tur chu a lo nghak ve char char a. A tukah pawh chuan Harimi chuanin Gisoka chu school kal dun pui tur pawh hian a lo nghak tawh miah lova. A thir sakawr chu khalin amah chauh chuan a inkhalh chhuak ta daih a ni. Harimi awm dan chuanin Gisoka chu a ti mang angin biak vat tumin a um zui nghal vat a. An inkara induh tawnna awm chu thup ve ve chungin an inthian thatna inkar chu an sawi dun a. Chumi zingah chuan an inthian thatna pawh chu pawhchah-in a lo awm ta a ni. School-ah chuan thlengin Gisuka leh Harimi te pahnih chu an inbe tawh lo va. A tu amah mah chu innghak tawh lovin anmahni ve ve chuan school te pawh chu an kal ta thin a ni. A tawp a tawpah chuan Harimi chuanin a pindan tukverh an lo kik thawm chu hriain tukverh chu a va hawng a. Tukverh hmaah Gisuka lo ding reng chu hmuin Harimi bungrua dah let sak tur a lo kal a ni a. Chu bakah Gisuka chuanin Harimi hnenah chuan tuna china a lak atanga hla taka a awm tawh tur thu hi a hrilh nghal bawk. Sin chu inthlakin hun te pawh a danglam ta a. Harimi chu Seoul lamah awm a tum a, train station-a a awm mek lai chuan Gisoka chu a lam pan hian a rawn kal a. Harimi hnenah chuan thu sawi lehin amah chu a rilru leh ngaihtuahna atanga theihnghilh a tum tawh thu hi a rawn hrilh a ni. Gisoka chuanin Harimi chu ngaihthah thinin classroom-ah pawh amah pumpelh dan tur ringawt a zawng thin a. If We Were a Season tawp dawnah chuan Train chuanin station chu a rawn thleng a. Gisoka chuanin Harimi chu kuahin a beng bulah chuan thian tha a nih anga thlahna hnuhnung chu a hrilh a. Movie chu a tawp ta a ni. He movie a kan zir chhuah chu hmangaihna vawn nun hi thil harsa lehna mai lo tak a ni a, a bik takin kan thian hnai takte tawna kan luangliam a nih ngat phei chuan a chang hi chuan kan duh takte kan hmangaihna chu kan bansan ngaihchang a awm thin a. Tichuan hmangaihna tak takah a lo inthlak danglam thei zawk si thin hi a lo ni.